chuan nula le tlangwal engemaw zat chuan a hu hoin blinded an lo neia an zinga tlangwal pakhat hasasi chu kil khata ngoi rengin a thua a thian te chuan thil te eya hlim taka ve tur an ti po chuan ani chuan lam siamin toilet lam apana pum nom lo chungin a thian te somna aza ema wang chuan alo tel ve chau mai hi alo ni an ni ho chu motor siamna thokan ni a chulai mun an chua san nu chuan zai ho na mun keroke lama tlang le ngal an rela ni hasasi ero homaya du awangin a thian te somna chu a hnara an ni po chuan akal chu an orem ti ve mai bok an kal dar nuwa hasasi po chu ho tumin akal ve ta a thui po kal ma chuan hasasi chu mei che pakhat mai chuan ron zuin hasasi chu nuam atilawani poin an thian de awang tal chuan hlim der ve tur le ani poin nuam tiwak bik lo ma che an thian te chu aza awanga hlim tak anga langani thu aron sil bor bora hasasi chuan a in thiam lo thu te soin apum lam anom lo ema wanga chu tianga omta ni thu te chu a soin mai chuan alo nui maya anin kalsan don chuan mai chuan hasasi chu apum na mantur tuilum ipte takte chu ape nge ani chuta tang chuan ani hasasi le mai te chu anin mutafau maya anin ngai na chawin anzia po an cheto viau mai chuan asiam tu thiam takani chak thua soi thina nikhat chu hasasi chuan mai chu restaurant kal chak thin na chuan a hruaya mai chu a hlim kher mai anin phujing tel tela mai thona restaurant chuan hasasi po chu thil ei turin akal ve fo bok nikhat chu hasasi chuan mai chu an ina tloin mai thalak luite an enduna an hlim hle mai nu chuan anau pan nai a khosik chunga school spota intan seka telve tuma pakhat na ani thu te alo soi chuak boka apa po chuan hasasi no pan lai te alo zot ve boka ni chumi kum chuan Christmas chu hasasi le mai te chuan hasasi in lua chuan an hmang duna thil pek te in pe in zan re ei tur te an buat sei dun bok zan rei lama chuan che romantic tum viau ma se mai chuan dokan khu na chu alo pot bal hlok maya an ei tur zong chu an chunga chuan a bozo vek mai le chuta china chuan atoi zongin anin ngaya anin ngai sakton hle a hasasi chuan mai chu dua takin a en kol chhauta a zan khat chu mun sang zo ka tringin khuwa chu thlir turin an kala alo moi ngang mai engkim mai chu ade sot ani maya chutia munom ti tak maya mai chuan alo thir vo lain hasasi chuan azung bun chu en sak adila mai chuan engma zot lem lovin ape ve mai bok ma se hasasi chuan mai chu zungbun apek le chuan adang apeta a mai chuan munom ti taka thir ani boka zungbun dang abun ta ni ti reng a shelavani asia chuan nu chuan hasasi chu in hual na zungbun ani thu asoya mai lom lu tuk chu amit tui atla hialani lom takalo pomin an hlim dun hle a an wa vel na chuan mai chuan in neina mun pakhata hruain chu tiang chu alo mit tha thin dan ani thu te asoyani an kalsan ma chuan hasasi chuan chulai en kol tu chu bia in akum le march tan chulai mun chu anin neina atana hual kal thu ashila hun hlim tak an man chau dun lai chuan nikhat chu hasasi chuan an zin na thalak vel a en kwala mai a mu chuan ani chuan chung mun te chu alat lo ngai lo thu a soita hasasi chu aril ru amang ang hle a damdoi in lam apan pui ta ngal mai nu le pa te po an no theng thuaya atu ka chuan hasasi chu ana thona muna a om lai chuan kol hi adonga hospital lama tang hian aloni ama ron betu chuan mai lung phu chu aniam lamani thu aron shil tamaya engma dang po ngai sak zui lovin hasasi chu manmo takin damno in lampan chuan akal tak ngalani awat hen chuan doctor te chuan thei to pan lo chu ameka mai po chu aron zia om deu doctor chuan an din mun te shilin rei tak chung chu ni khoshelawa aom tur thu asoya chuti lai tak mai chuan mai chu ti boy tu omang mai hian aron chewak vak maya nurse te chu an kau thuai mai chumi nia tang chuan hasasi chuan mai chu ni tin awat lo thina mai nu po achunga chuan alom hle ani ma se hasasi chu aom na te a hata wangin ain thlachung hle thunga hasasi tan ero apmanga iber muna tur ani chuan kalna hlati mai chu engte wala ni lo hun akal zela thlasik alo her chua nu po chuan mai chuan zia om lam apan thei reng lo maya hasasi chuan ni tin video toy te la in alo har le khuna a ena ta na da tha zela nikhat chu hasasi le atho puite chuan zanria hi an ei hawa
a thian te chuan mai chung chang te zotin poi an ti thu an soi liam liama an ho tu pa ber chuan hasasi chu tuna an tho lai chu adi laia interview a chan dan kha azot non le a an boss chuan engwang na chu du nge ti azo chuan ani chuan thil siam tha chu nuam ati zong ani thu in a chang ani chuta an boss chuan interview a chana ang che kan mangai na nen chuan mai ne na anin kar po chu a siam that le nge theya arin thu a soya a fuyani chu chuan hasasi po chu chakna thar a pe a atu ka chuan hasasi chu anin nei na tur mun an huwa lo ka chuan vakalin mai chan chin te an soi nu chuan akum tharatan chuan a theilo tur thu le akum le atana haulok chu adil tangot maya thok tu te po chuan lo she thiam viau ma se adil na chu an rem ti sak thei mai bik lo a holama chuan awan doi akal tuang nge ni a scooter chu a chhelo maya a siam don te chuan video la in nakina mai muatan ada thazela chumi zan chuan damdo ina chuan mai pa chuan hasasi chu ti ti puin mai chuan zai ato tur thu le a chhul chu pai angai tur thu asila hasasi chuan shia thiam har ti hle ma se a tha thei ang beradon son chu atum lui ve na sa hle ani ni engemo zat nuwa chuan mai pa te chuan hasasi chu an ina engemo soi hau turin an kawa ta chuan mai nu le pa chuan hasasi chu she tak chungin mai chu kalsan to mai turin an ti a hasasi ero chuan nialin mai chu nei nge tum thu le akal san lau tur thu in a chang ani apa chuan she thiam hle ma se an fanu nat na te chu an chung ko boina ani thu asoya mai nu po chuan chuti tak an fanu hmangai tu ani chu alom hle a ma se tu na tan chuan kalsan ri mai turin ati ani hasasi chu ale le lama chuan an hnual hle a mai nu le pa te chuan chung kwa anga an lo enve mi alo chu makati hle bok angai tu na akal thui dewa wang chuan a accident nge nge a an na thona mun a thlen chuan an hau tu pa chuan a mela chuan alungai ni ti a hriat chuan ama ti hlimna turin khodanga kar da turin a hruai chuaka an vakal na hmuna chuan no pang ho hian in ti hlimna hun an lo hmanga tlai thlengin chulai hmuna chuan an om ve hasasi chuan ati dan ngai bokin a phone la chuakin mai la mu ve ta na video lak atum lai chuan anu le pa te ti dan kha she chuakin aril ru ana thar hle a video po chu ala talo khuwa athim chuan a thut na tho sana mun re lama pan lain an ho tu pa chuan aron zuya a har sat na te chu a zotani hasasi chuan aril runat thule mai chu engtin pom se a hmangaya enkol tata du thu te asoya an boss chuan chu tiang ril ru chu hun she om po a putlat thei chu a chuang zok le ani ho ma po a phal sak nge nge a atuk zinga mai nu dam do ina thlen chuan hasasi chu mai bula alo om reng chu a mu engtika nge an fanu chu alo har le don po shiat lo laya chu tiang tak maya do theya ngak tu anei chu mai nu po chu alom le a kum sang ni pariat kum lai hol ani meu chuan hasasi thian pa blind date akal pui po chuan nu pui nein mai ne na ani nei na mun an lo ruwa mana chuan nu pui anei ve a hasasi po chuan atel pui ve bokani atu ka chuan mak tak main mai chu aron meng ve ta hlo mai le an biak na te chu chang lo ma se mai nu le pa le hasasi chu an lom le a doctor chuan mai din mun chu shil fe in lo har to ma se mai chu piang non le angani thule engkim chu atan chuan thil thar ani tur thua soya engkim chu aron hre chuak le vek angem ti chu doctor po chuan asoi chiangam lovani hasasi chuan mai lo har le thu chu ana tho pui te hna chuan asoi na samaya anni po chuan an lo lom pui hle hasasi pon do theina nen mai chu damdo in atanga hruai chu a hlan a ngak hlel hle a kum sang ni pakua alo her chua chuan mai pon treatment te la in ataksa ti che te chu azir thale a arei deuh nu chuan zai te po zong ve thei to ma se atong ala fi alo hle ani mu thein mai po chu a thachak le a engtik lai ma kalsan lo tu ten an hual reng bok kum sang ni som pani ani meu chuan mai chu apa ngai deuh tho to ani adam lo wacha kum ruk lai lo liam ta a hasasi po chuan tran ala ve na sa hle bok mai chuan kal chia zir angai ta a ni khat chu a thian te chuan mai chu ti hlim tur le ti ti pui turin an ron tlo a anu le hasasi chu an thut khom na pia do kana chuan an lo om ve bok chuti anin kom hlim lai chuan an thian nu pakhat mai chuan zo na zotin hasasi nen chuan engtia in tong nge an ni azota
mai chuan chan dan mai a hrelo ti hasasi chuan a hmuin alo pui wata thian ho in hmu khom na atang in tong an ni ti te a soi chuan midang chuan ngai om ti viau ma se mai ero abo hle thung an thian te an ho nu chuan hasasi chuan mai chu engemotal ala cm ti a zo in mai chuan in thiam lo takin eng ma hriat to lo thu chu a soya hasasi chuan mai chu ril rom taka om lo tura adu awang chuan in ngai tu ha lo tura shilin chu ta tang chuan an hun lo man dun to te chu ni tin hian a hril ta thina in nei hian an tum thu le mun nuam tak tlo an zin dun thu te a shila mai chuan hasasi thu soi chu ziak thazelin ani po chuan thil hriat chhuah le chu atum khop mai atu ka chuan anu chu chhuah pui tura somin hasasi ne na mun sang sang an kalna te chu atlo kwala station pakhata chuan kalin chu mai chuan hasasi chu in hmu pui asom na mun masaberani tuipui kama anom lai chuan mai nu chuan hasasi chu adam lo chung zonga akianga aom thule an chung ko zinga telve ani tak thu te asoya mai chuan angai tu afe nuwa chuan hasasi chen na akal chu adu thu asoya ma se doctor chuan dar kar thum che chuan a hun apeka wang chuan anu chuan damdoi in lama chuan a hruai let le ta zoka chumi zana damdoi in a then chuan hasasi chuan mai chu a hmu chuan ani chuan hasasi zungbun pe kha bun alo tuma ma se eng ma la hria chhuah theilo awangin zungbun chu dale tin sheom ati ti a hmela chuan alang chuak the ani atu ka chuan mai chuan midang hriat lovin hasasi omna chu tlo tumin a chuaka hasasi chuan damdoi ina mai a hmu lo wang chuan a mangang hle mai nu chuan a omna lam apanarin thu a soin hasasi chu mai zong tur chuan a chuak zui ve ngala chumini chuan ro asurna sa em maya mai chu thingbuk noya om khul tumin a om ran to a ma se atumur ema wang chuan hasasi in lo lampan chuan theilovin wheelchair chuan hmalam chu apan zela van doi thak tak main ro asur nen a wheelchair chu alek thut mai mai chu chuata chuan a om taran maya hasasi chuan mai let reng chu aron muthuaya aron pui ngal mai chuan chu tianga pui ngaya om chu ain thiam lo hlea hasasi chungchang eng ma hre chuak theilo chu poya di thu asoi bokani mai chu alu aron na tawak maya arang lamin hasasi chuan damdoin lam chu apan pui ngala kumruk liam ta a khatianga mai lu anat wak tuma thil thleng kha a thei ngil lo damdoi in an thlen nu rei lo te a chuan mai chu lo harin a chung te hnena chuan ati boya wang chuan ngai dam adil mol mola hasasi chuan chu tianga hmu chuan mai kianga omvereng chu thil thabera ni angem ti ai ngai tu na sa hleani ni enga mozat nuwa chuan hasasi chuan mai chu in nei tur asom na hmuna ngei khana hruai le a chulai hmun an then chuan hasasi chuan mai hnena chuan ama chu hriat chhuah tuma mani in ti om khopa beito lo turin shila hasasi chuan soi chhun zom zelin mai alo khara alom ziate soin rei tak nuwa han hara tu emo hriat ngai lo abula lo omvereng chu atana maktur thu a hriat thiam thu te a soi boka mai chu in en kol thatur le engkim huai sen taka halo paltlang awanga in no zia dan skim lo thi mai chu in en kol thatur le engkim huai sen taka alo paltlang awanga a chuan thu te a shil bok chumi tlai chuan hasasi chu mai ada hnu chuan mule to ngai lo turin akal san ta atan chu thil ti chu a harsa in anatak zetani ama ero chu mai ta na thatur so ka arina wang chuan chu tianga ti chu ania hasasi chuan a hna chu kalsanin khote tak te a mechanic ania mai po chu lodam thazelin ina a ho theita ina thlen hnu chuan a phone man thin chu en kual an tuma ma se a password alo hriat to lo wang chuan ti ngai na a hre lo hle kumsang ni som pali thleng chuan mai chu treatment la in kal azir renga hasasi pon alo la thei ngil big ho lo ti chuan atop na atan mai po chuan doctor mulein thulom om tak mai an sheta a mai chu adam siang to a pasal neya fa te po anei thei tur thuan lo shil mai le anu chu an lom kher mai anu nen an bazar zo chuan mai chu remchang lai lo omin anu motor la chuak chu a nghaka maktak main mai lo omna zon chia chu mana pasal nei achak na muna soi thin kha alo ni a athok tu chuan mai chu aron mu chuan hlim takaron bia in mai chuan ti ngai na shelo hleani achunga chuan hruai lutin mai chu kumtam tak chung thil then dana shila hasasi chuan kumtinin
anin nei na tur chu aron haulok thin ti le mai omzel dan tur shelo ma se ati tur alen reng thua shila antan po thil bei se om ni lo ma se hasasi ngen na awang chuan kumtin mars ni som pasari chu antan an hau zia thu an lo shila ta chuan mai po chu a har chuak ve ta a phone chu hon le tumin hasasi ne na anin ton ni chu a password a chuan an taipa alo dik chia mai a wallpaper po chu hasasi ne na an thala galo ni a ti chuan anen kual vela hasasi chuan video tam tak lo thonin chung zong zong chu pakhat te in a en chuak ta a ti chuan mai chuan ruah man na siamin hasasi chu zon chu nge ya tum ta apa chuan an fanu chu ma nia chu tia longa kal mai tur chuan angai tu aviau maya ma se atum na aza sakawang chuan akal lui tir ta ni longa chuan lai chuan hasasi video thon te chu en kual in chu ti taka mangai tu le ngai sak tu anei chu alom hle a mai chuan hasasi na thona hmuna thlen chuan a thona pa chuanin hasasi hun ol man na lam chu pan turin a sila mai chuan hasasi awa mu chuan ani chuan no pang in then na alo siam thame kani mai aron mu vele chuan rang takapan atuma ma se tun tum chu mai chuan hasasi chu ama zokin pan atum veta hasasi bul awat hen chuan ala hriat chhuah theilo thule engpo ni se hasasi in pek na chu angai hluwa ani ang hmangai tu anei awang chuan a hmangai let ve tur thu a soyani ti chuan hasasi chuan mai chu a thei ngil ngai lo thule a hmangai reng thu soin mai chu wheelchair tang chuan pom thavin zoi muangin akal puya mai chu loma wangin atrap na sange mai hunakal zela mai chuan hasasi chu thale to ngai lo turin avwan ta a pangai takin akal thei to a ato pa chuan in nein jun sang ni som panga chuan mal som na dungin fapa du om tak an nei ta ni